kan tan chho anga. Hei first session ah khanin hun a thawl ang reng a, zawhna hunah khanin zawhna leh chhana hunah khanin zirlai lam atang khan zawt kha kan awm vak lo deuh a, chawhnu lam chu zawhna kan nei nih chuan inthlahrung lo ila zawh hun a ni tih kha hria ila, a hun a thawl em avang khan kan tui hnih mai pawh kei pawn khatiang hun kha hun awl hnawh khah ngai lo khan zawhna kan neih chuan inthlahrung miah loin zawt kan zawt dawn a nia. Kan program tlangpui tur kan sawi leh ang a. Presentation leh discussion hi mi pathum in hun an rawn hmang ang a. A hmasa berah hian Doctor R Lalsanglura, MD, Chief Medical Officer Hnahthialin hun a hmang ang a. A pahnihnaah Pu Ke Vanlalhruaia, KT Bakery, Lunglei in hun a hmang ve leh ang a. A pathumnaah Si Pu Si Ramengmawia, Ramboss Content Creator, ani hianin a tawp a rawn khar dawn a ni. Kan program hi 12 leh chanve a tu dar hnih kan ti a, khalai kan zo thei chiah lo nih pawn kan pel thui lo turah ngai ta ila tiang chuan hun kan hman tum dawn a ni. Chuan vote of thanks kha a tawpah Kan Additional DC Pu Zothanmawia khian te in a hmang dawn a ni. Pu Doctor R Lalsanglura kan sawm e. Yes, it's on off nge. Pu Chairman leh helaia kan senior officer te tin panelist thian te ho te hei PSC in min rawn sawm a ka inthlahrung ang reng a tunge tel dawn ka tia hei Pu Ramboss a te Pu Maste te Pu Hruaia ni phei chu naupan lai atanga ka u nia kan veng pa ania tin Pu Arona te ani pawh a pa hi kan inhrik thin ania lunglei chhuak tho an ni a e khatiang vel kha a ni a a inthlahrun awm ang reng ka tia tin Sawi tur a tam lo khawp mai a keini ang phei chu a ni nghal tawp technical hi chu tian in tianga tian in tianga chu chu ni mai tih zawng kha nia enge ka sawi ang aw ka tia pan kan dressing dan vel te ka sawi vak dawng nge ni te ka tia pawh chu ni se hei school hrang hrangah eng eng emaw tiin kan tei chhuak ve tawh a. Khangah khan doctor nih tum te pawh kan awm ve neuh neuh va, khang ina tangkai taka i lo hman theihna atang khan tiin PSC in a rawn sawi a, thiam ang tawk tawkin kan sawi dawn ni. MBBS lam pum in hria em? Master of, Bachelor of, MBBS hi kan ti na a, A lam pumah chuan M kha a hnunung zawk a awm a, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery tihna a nia. Daih mai a. Maw BMBS ni awm tak kha a nia mahse MBBS hi an ti teh tlat a. Enge chhan ka hre bik chuang lo. Chulai chu a ni. India ramah hian kum tin hian mi nuaih 30 te hian an exam thin a. Tunah pawh khan mi nuai 21 in NEET khan exam a ni maw? Tun May thla tir khan an exam a, kum tin May hian an exam ziah a, May thla hian an exam ziah a, NEET chute chute pawh chu engtin nge an exam thin tih te kan sawi chho vang a, ka chhiar chhuak dial dial lo vang. Eligibility criteria ah chuan Pawl 12 kan pass a ngai a, tin pawl 11 atangin PCB kan tih Physics, Chemistry leh Biology khi kan lak ngei ngei ngai. Physics, Chemistry leh Biology lak ngei ngei ngai a, Physics, Chemistry, Biology, Maths pawn a thei a maw? Mahse Biology khi a tel ngei ngei ngai, Physics, Chemistry khi chu combination ngei ngei tur sa kha a nia. Chuan Physics, Chemistry, Maths, PCM in thlan thun erawh chuan Engineer lamah in kal dawn tihna maw? Khatiang khan pawl 11 in nia, pawl sawm in pass a, pawl sawma Science in lak dawn khan in subject thlan tura kha Khalai kha ho deuh ang reng si. Doctor nih tum khan biology kha in lak reng reng loh chuan doctor kha in zir thei dawn miah lo ni. Chuvang chuan physics, chemistry, biology khi a main subject a te chu an ni ta a ni. Tichuanin class 12 board exam ah khian physics, chemistry, biology ah hian 50% tal hmuh ngai. Maw 50% tal hmuh ngai a, tichuanin reserve category ah hi chuan 40% reserve ah chuan 40% an ti a, tichuanin physics, chemistry, biology bakah khan English a tel a ni. English khi chu compulsory ang a nia, English khi class 12 ah in lak bawk kha a ngai ta a ni. Khatiang te te kha ka inzirtir dawn nia. Chuanin NEET exam hi nachina ka sawi tawng khan MBBS zirtu chuan National Eligibility Entrance Test an ti a. Kan hun lai kha chuan kan nei ve lo va, kan ti ngai lo va, ti ve khanglang ten. Kan hun lai kha chuan state quota kha a awm tawp a, Mizoramah kan exam a, khatia Mizorama tih that dan indawt a, Doctor zir kha kan ni ta a. Pakhatna atanga 26 na thleng khan doctor kan zir thei a, tikhan 26 piah lam kha chuan BDS, dental te khan zir a, tikhan a tihchhiat chuan homeopathy te, tin nursing te, pharmacy te tikhan an zir thla thin a. Tichuanin National Eligibility Entrance Test hi kum tin May thla ah a ni hi chu danglam a danglam a, May thla tir a ni tlangpui a, May thla tirah an exam thin a, sawi ang khan min exam teuh thin a ni. Tichuanin NEET ah hian kan tih that a ngai ta a maw? Vanduaina deuh inneih chu India rama college tha a seat kan neihna thin entir nan Maulana Azad te, Jipmer te, eng a ni Lucknow a kan college neih te khang ho zawng zawng kha Zoram Medical College kan nei atang sawn seat kan nei ta lo va, a bo ta vek a automatic in. Marawh chu NEET a intih that chuan a lam tawi zawng in kan sawi tawh a nih chu maw? NEET exam a intih that chuan khang seat a kha in chang vek thei a ni. Mahse NEET ah khan tih that ve viau chu ngai dawn ta a ni maw? Khalai kha kan sawi tel duh a, ZMC ah sawn seat 70 tunah hian kan nei a, tichuanin Imphal RIMS ah seat 7 kan nei a, Neigrims ah khuan 10 niin ka va hre ve. Neigrim Shillong ah khuan 10 seat a awm bawk a, chu deuh chauh chu Mizoram in seat quota Mizo bik ina kan zir theihna a awm ta a, khami piah lam zawng kha chu vai ho nen All India All India ram pumpuia vai ho nen in in el a, in tih that dan a zirin khang ho kha chu college ah kha in thlang tawh dawn a ni. Nachina ka sawi tawng khan NEET exam ah chuan pawl 11 leh pawl 12 a Physics, Chemistry, Biology class 11 pawh tel a nia. Class 11 leh 12 a Physics, Chemistry, Biology in zir lai atang khan NEET question kha an rawn siam dawn a ni. Maw? NEET entrance kha question kha an rawn siam dawn a, khalai kha kan hriat a ngai bawk a. Tichuanin Kan in prepare theih dan tur chu pakhatna chuan master the basics an tia. Physics, chemistry, biology a kan basic kha kan master ngei ngei a ngai, kan thiam ngei ngei ngai. Pawl 12 chauh a ni lo, pawl 11 pawh tel dawn. Pawl 11 atanga theih tawp a kan lo zir sa ngai. Ni lo chuan pawl 12 in nih hnu chuan pawl 11 zirlai kha kan to theihnghilh thup tawh thin a. Chuvang chuan 11 pawh kha thiam taka in zir a ngai ti tha tur chuan tih kha a ni ta a ni. Chuan pahnihna chuan practice regularly tih kha a ni ta a. Regular practice through mock test and previous year question paper can help you get accustomed to the entrance exam pattern and improve your time management skill. Hei tunah chuan in van nei tawh a. Kan hun lai kha ti ve khang lang ila. Mizo High School ah leh Aizawl College ah chauh sawn coaching kal theihna a awm a, chu pawh class 12 exam zawhah thla khat pawh tling lo chiah coaching kan kal a, tichuan entrance kha kan pe ta thin a ni. Tunah chuan kum tluanin saw a tha zualpui chu Zawlbuk tih te, an hming hrang hrang pawh ka hre lo, in hre zawk maithei. Sawng ho saw kum tluana ih mock test te khatiang khan nei thin a, tichuanin khang ho ah khan question paper hlui te an chhang thin a maw, khatiang khan ih practice tam a ngai ni. Pahnihna chuan update a ngai, stay updated. Kan update a ngai a, nachina MCS a sawi ang tho khan MCQ angin a rawn kal dawn a, zawhna pakhat a rawn zawt anga answer pali a awm dawn a, khata a dik ber tik kha a ni mai. Inki inki pawngki tih ringawt a chhan chu a thlen tui thei loh. Pu Maste hian tih duh hmel ka tia kan kap lawk ang e, min hret dawn chuang lo nakinah. Inki inki pawngki tia question pali chhan ringawt kha chuan a thlen tui thei loh maw? Chuvang chuan kan in update a, kan in zir tam pei a ngai a. Tichuan nachina sawi ang tho khan kan weakness te kan focus a, eng subject ah kha nge kan hniam deuh, physics, chemistry, biology kha ngai a. Doctor zir tur chuan biology, physics, chemistry kha MBBS lo zir ta pawh ni ula, a pawimawh tho tho. Maw? First year ah biochemistry ah chemistry in zir char char dawn. First year, second year kum hnih chhung tawp kha dam lo in hmu dawn lo hrim hrim. Doctor zirua dam lo in khawih dawn lo reng reng. In khawih hnai vai ber mihring chu mitthi, mitthi kan zei. Mitthi hi kan mi panga in mitthi pakhat kan chang a cadaver kan tia maw anatomy ah. Kum tir atangin kum tawp thleng kan zai sawm a, kum tawpah chuan a ruh chauh awm tawh thin. Chu chiah chu in khawih dawn. Chuvang chuan physics, chemistry, biology kha chu a pawimawh chho vek a, physics leh chemistry a pawimawh lutuk ringawt kha kha in thiam ngei ngei ngai a, basic thiam ngei ngei ngai nih chu. Chuan coaching class kal tur. Tunlai chuan coaching class tel lo chuan a inziah tlin mai mai theih tawh loh, thiam filawr te kan nih loh chuan. Chuvang chuan coaching class eng eng te nge awm Mizoramah ka hriat lar deuh chu Zawlbuk a nia kal tamna deuh ber hi. Chungah te chuan in kal anga tih kha a ni ta a ni. Tin, kan sawi leh duh chu hei kan hun lai nen ti ve khanglang zel ila a inang tawh lo va. Vawikhat a temna a hlawhchham avang hian i beidawn loh tur eng kawngah pawh a chhan chu tunah naupang te te in nia e class 12 in pass a i doctor zir tura in in prepare khan a upa berah kum 18 19 in ni dawn kum 20 pawhin la tling lovang tichuanin entrance in han pe anga khata khata in decision a zir khan in dam chhunga in career tur kha in thlang dawn a ni. In dam chhunga in hnathawh tur, in dam chhunga in tih tawh tur a kha in thlang dawn a. Chuvang chuan doctor nih in tuma in rilru in thinlung tak taka in duh tak tak a nih chuan vawikhat entrance in pek a in tlin loh avang khan maw ha lampang leh nursing lampang tui miah si lo, engineer tui miah si lo khan maw va kal ve ngawt loh tur second option ah khan coaching tunah kum tluanin kal theihna a awm tawh a. Maw MCS an kal thin ang khan kum tluanin kal tur a awm tawh a, chungah chuan in kal anga kum hnih kum thum pawh bei rawh u. Kan zuk luh tirh khan kan kan batch mate te kha chu hmuihmul nei chhup tawh te vai ho kha maw fa nei tawh te then chun ni. Tih ka tana eng pawh lo ni lo se, ka china ka hma ka thiante sawi leh ka nuna sawi tur pawh ni lo se, vawikhat a temna hlawhchham avang hian hlawhchham ang eng ngai lo tur tih chau chau tur beih fan fan tur maw next a tem awm a tem dang kan nei a tem dang kan nei tih char char tur hei kan thiante pawh hi an vawikhatna thing an ni kher lo mai thei MCS te pawh hi maw ka tih khan ini te pawh ni tho eng pawh ka vawihnih exam na thin chan Ka tih khan maw vawi khat kan tih avang kan tih loh avang khan beidawng lo chu kan sawi thung chu a ni. Tichuanin a exam structure ah hi chuan a exam mode ah hi chuan pen leh paper a chhan theih a awm a. Pen leh paper a chhan theih, pen and paper based test in a chhan theih a, pahnihna chuan tunlai chuan an computerize vek tawh a, comput in exam center ah khan computer pakhat theuh an provide cheu anga online in question a rawn pop up anga online a chhan tur maw? Online a chhan tur a lo ni tawh tlangpui a, tichuanin a duration hi NEET exam hi darkar thum a ni tlangpui a, tichuan total marks hi mark 720 a ni ta a, tichuanin question hi Physics, Chemistry, Biology ah mark 50 theuh khami bik khan a pu dawn a, pawimawh hle a, tichuanin a marking scheme ah chuan nachina MCS ni tur chuan negative mark a awm a tih ang chiah khan. Pakhat in tih dik chuan mark li in hmu ang a, maw question pakhat zawhna pakhat question number one kha in tih dik chuan four marks in hmu ang a, mahse i tih dik loh chuan kha question ah khan minus one i hmu thung dawn maw chuvang chuan risk chi loh a nih chu. Tin, doctor profession hrim hrim hi risk chi loh a nia maw risk chi loh tawp. Kan thianpa pakhat ka hre reng vaipa ania, vaiva ah confi tawkin a chhang zawt zawt a, van thiam e kan tia fail daih. Ngatinge kan tih chuan a idea khan a chhang nasa lutuk a, medical chu idea thawh chi ni lo maw, mihring kan deal a idea thawh chi ni lo. Kan professor in a hau hrep a, a la fail zui a, khatiang deuh lek khan risk chi ni lo. Nachinah kha chuan MCS ah kha chuan 0.66 maw? I tih tawh kha PS. 0.66 an ti dak a, NEET ah chuan question pakhat zelah khan mark khat tawp an paih dawn cheu. Chuvang chuan risk theih miah loh tih lai te kha kan sawi duh a. Tichuanin subject ah chuan Physics, Chemistry, Biology kha a ni leh mai a. Chuan syllabus ah chuan class 11 leh 12. Class 11 leh 12 a Physics, Chemistry, Biology subject kha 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 a ni mai ni. Tichuanin a va te ve ta rawh. Ka slide tawp berah chuan chumi hmain nachina an sawi zawng zawng ka hma mite sawi zawng zawng ang kha ti ve vek a ngai, pakhatna taimak rum rut a ngai maw? Tin, medical profession, profession dang zawng zawng pawh a ni tho, mahse profession dang zawng zawng aiin tlem extra effort pek leh ngai keini chu. A chhan chu hei vawiin pawh ka on call ni a nia, zan dar 12 a dam lo lo kal ta se ka muttui lai pawn ka thaw ka kal a ngai. Zing dar hnihah pawh dam lo lo kal se ka muttui em em lai a ni anga dar hnih te chu casualty atanga min rawn phone chuan ka thaw ka kal a ngai. Maw? Kan service tira thingtlanga kan awm lai phei chuan tunah te chuan doctor kan tam a tikhan a shift in kan kal ta a. Thingtlangah phei chuan ni 365 darkar 24 maw top kan on call. Zingah chaw i laklawh laiin lo kal pawn kan kham a kan kal mai serious chuan. Khatianga inpek tak tak kha a ngai a, hei eh zir chhuak ta. Doctor zir chhuak mahse thawk leh peih lo hi nawm nual a ni Mizoramah pawh hian. Hei sarte pawhin an hre mai thei a, IAS a inziak tling ta daih tui hlawl lo maw khatiang chi te. Hei Pu Ramboss-a pawh kan thianpa kan lo sawi zo chauh in hnuaiah kan thianpa doctor zir chhuak a thiam thei deuh a nia. A thawk peih lo reng reng, dam lo hi en peih lo reng reng maw khatiang khan tui miah lohna te pawh kha kal theih ve a ni. Chuvang chuan inpek a ngai a. Maw dedication tak tak a ngai a, ti khunah pawn lo koh cheu a, kal theih te a ngai a, marawh chu nuam ve deuh chu lawmthu han dawn te hian damlo kan han enkawl a, an dam a, lawmthu min han hrilh te hian a nuam lutuk. Kan lawmthu dawn dan te hi dangdai thei a, thingtlangah chuan tumbu ang te hian lawmthu an rawn sawi thin a. Maw tlabunga health camp kan zuk neih pawn a dangpui thu ang zawng ten lawmthu an rawn sawi thin a. Ei duh lo mai la a lawmawm em em a ni maw? Tikhan tin Kristian ram kan nia, rawngbawlna ngai duh tan phei chuan rawngbawlna tha tak a ni tih lai te pawh kha kan sawi duh a ni. Le a tawp berah chuan eh India rama college tha zualpui in lo hriat ve mai mai tan ka duh a in lo teh deuh nih khi. India rama Medical College tha 10 ka sawi anga lo chhinchhiah ula, anmahni theuhah hian direct in a zuk exam thei a ni. An college bik ah an tha lutuk a, an college bik in entrance an conduct maw? Pakhatna chuan All India Institute of Medical Science, AIIMS, a ni a. AIIMS a tling tur phei chuan nachinah khan full mark kha 720 kan ti ta ta rawh. AIIMS a tling tur phei chuan 720 ah khan 700 tal hmu ngai. Thiam u chuak a ngai ni maw? Pahnihna chuan Maulana Azad Medical College, hei hi Delhi ah a awm a, AIIMS pawh Delhi ah a awm a. Tichuan pathumna chuan Armed Forces Medical College tih te. Tichuan palina chuan Christian Medical College, CMC Vellore kan tih mai thin a ni a. Tichuanin pangana chuan King George Medical College, parukna ah Jipmer, pasarihna ah Government Medical College, Nagpur, pariatna ah Indira Gandhi Medical College, pakuana ah Ka chhiar thei tawh bik lo. Sawmna ah chuan PGI Chandigarh maw? PGI Chandigarh te khang ka sawi zawng zawng ah khan Mizo an zir vek tawh a ni. Ka unau nu te pawh an zir a, an zir chhuak a. Chuvang chuan vawiin lo kal te hi tawh ber atana kan fuih duh cheu chu keini pawh pawl sawm thleng kha chuan school tha ah kan kal bik lo. Maw? Pawl sawm thleng kha chuan school tha chhuak ka ni lo hrim hrim. Pawl sarih te phei kha chu third division ah ka pass. Ka pa hi mang ang em em a hostel ah min vawm lut a, khumi Lunglei dai New Life, New Life School ah khuan min vawm lut a. Tah chuan New Life School ah kan lut a, in pawl riat ka simple pass a, pawl kua ka simple pass a. Pawl sawma distinction ah ka pass a. Tichuanin Saint Paul's ah ka va interview ve a, van neih thlak takin ka tling hlauh a. Pawl 11 ka simple pass a, pawl 12 ah Mizoram ah parukna ka ni. Maw? Kan sawi kher duhna chhan chu tuna thiam theih pawh kha ni chuang lo. Maw? Lehkha thiam thei hi an hlawhtling kher lo. Thiam theih lutuk te hi a tha lovin ka hria, kan tha chhiat phahin ka hria. Chu ai chuan nachina ka thiante hoina an sawi pawimawh em em chu hlawhtling tur chuan taima ka ngai. Kan thiam theih loh vang tak khan Saint Paul's te saw saw kan luh tawh na a nia. Nakinah Saint Paul's School naupang te nen sawm pawl 12 ho kha in in compete dawn tih hre rawh u. Maw? Nakinah NEET kha in exam ho vek dawn. Chuvang chuan taima taka in zir loh chuan sawng ho te saw in tluk thei dawn lo. Saint Paul's te saw zingah dar riatah kan tan a, dar riatah kan chho vang vang a, class kan tan a, dar riat, dar kua, dar sawmah recess kan nei a, tumah zungin an chhuak ngai lo. Zirtirtuten an zirtir zawh chiah kha an keu nghal char char zel. Aizawl ho phakar zia saw maw? Phakar lutuk. Ka va kal ve ka hre chiah a. Recess ah te hian an zir nghal char char. Tichuanin dar a lo ri leh a, a zun chhuak zualpui chu an zung a. Zung chauhin an kal, kawt velah an awm ngai lo reng reng. Classroom ah an lut leh nghal a. Tichuanin lunch break a lo nia, tiffin kan pai vek a. Tiffin kan ei, tiffin ei chung khan an keu te an lehkhabu. Maw? Chung ho chu ni hlawhtling thin chu. Tichuanin an banga ban ve leh khan eng en tih kan tih chuan an inhlei ve tho. Darkar khat kan in ka infiam ang taksa insawi zawi a ngai a, kan infiam ang an ti an infiam a, an infiam zo a, an hostel ah kan awm a keini pawh hostel ah kan lut a, lehkha an zir leh nghal char char. Chuanin lehkha zir kan lehkha zir rawn ti tawp tu chu chaw ei dar. Chuan chaw kan ei a, chaw ei khamah TV kan en a, darkar chan ve vel. Chumi zawh lehkha zir leh zan an meng rei ngai lo, dar sawm an pel ngai lo hrim hrim. Zingah pawh hma tak an tho lo. Mahse khatianga nitin consistent taka kum tir atanga in tih chuan nachina Pu Mastea na exam dawn a, lehkha zir kha chu fuh lo. Maw? Fiamthuin a rawn sawi tho va. Kum tir atanga consistent taka tia lehkha in zir loh chuan kum tawpa tih tawk khan awmziam lo. Kum tir atanga theih tawp a inzir chuan final in exam lai khan dam lo eng ang mah ula in ti tha tho tho ang maw? Chulai te chu a tawp nan kan sawi leh duh a. Taima ka ngai kan tih tumna nih chu theihtawpin taima ula, nachin an sawi ang tho khan ruihhlo lakah lo fihlim vek bawk turin kan chah duh cheu ni e, ka lawm e. Zawhna a awm lo em? A awm em engtin an chhang duh si lo a, zawhna a awm lo em? Ni leh class 12 science la zawng bang phar teh u. Science. PCB la zawng. Eh, a tha. Lo chhinchhiah kar ro aw. Umm, ka lawm e. Doctor Arla Sanglura kan lawm e. Kha i a chhawr tangkai nghal tur kan awm a, class 11 leh 12 science la doctor nih tum te khang ho tan pek a chun chhinchhiah tlak tak a ni, experience a rawn share a, taimakna tih kha kan lo chhinchhiah zel dawn nia. Kan presentation pahnihna kan kal anga Pu Ke Vanlalhruaia KT Bakery kan sawm anga an ni hi hun rei tak ata tawh i business lo buaipui tawh an ni a, an ni hian experience te a rawn share anga hei Hnahthial bazar a kan hmuh kan chhang tui kan hmuh tam tak hi an mahni atanga kan hmuh a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim ni Pu Ke Vanlalhruaia kan sawm e. Sang vak bik si lo a, min hliah palh ang. A Pu Chairman leh vawiina kan Additional DC Pu Zo Thanmawia Khiangte hei ka Khiangte pui a ni a leh kan SDO Sadar PS Therral Leihang leh vawiina Career Guidance a ka panelist pui mi ropui tak tak te in zavain chibai kan buk hmasa cheu a ni. Vawiinah hian in zingah hian thu ropui tak sawi tur ka hre lo va, he programme hi ka hu phur em em mai a, mi hma ka din tawh chuan hetah pawh a rawn a sawi ang deuh khan chhungkua chhung inkhawm ka kaihhruai pawhin ka aw te hi khur thin a ni. Khatiang ve deuh kha ka nia. Ka zak miah chuang lo, mahse khatiang kha awm tlat mai a, thusawi harsat mi deuh mai hi ka nia. Chuvang chuan ka thusawi turah pawh kharin a ngaihthlak dan te min lo thiam sak turin kan sawm hmasa chu a ni. I KT Bakery chu kha kan hotuten an sawi a, chairman ten an rawn sawi a, i a rawn din chhoh dana kha han hriat ang ang kha han share chu kha tangkaiin kan ring deuh a, chinah kha kan business pui Pu Aaron-a'n presentation tha deuh a rawn pe tawh a, sumdawnna chungchangah chuan kha bak kha sawi belh tur ka hre chuang lo va, SWOT analysis tih te kha sumdawnna ah pawh pawimawh em em a ni, mahse kha lamah kha chuan ka lut lo mai ang a, aw kei hi umm. Ka nu leh ka pa, ka pi leh ka pu atang kan sawi ange, ka pa pa leh ka pa pa, ka pa pa leh ka pa nu atangin kan tan ange. I ka pu hi ke lian tawn a a ni a, chuan ka pi kha Arlel nge ni a ni a. Tichuan sap hun lai khan Christian Hospital Serkawnah khianin sap ei siamin ka pu kha a awm thin a ni. Chaw te an chhum sak a, tiang khan khat atang khan eng eng emawni kha sap missionary te atang khanin ei siam te kha a lo thiam ve a, sahbawn siam te thlengin an thiam a nia hei Pu Arona te tiang te pawh kha keinin kan chhunzawm lo kha a ni mai a. Tichuan sangkhat zakua leh 61 atang khan KT Bakery kha chu la ni miah lo a, amaherawh chu anmahni pual hian ka pi leh ka pu te khanin chhang in kha thuk khan siam ta, tarang chuan an ur ve ta nih chu, anmahni ei tur te leh thenawm vela han zawrh tur ang chi te chutiang chuanin bul an tan a ni a, tichuan ka pa te unau hi pakua an ni a, Keimah ka pa hi upa ber a ni a, lehkha pawh zir lovin tikhanin Paul hnih emawni a zir tihah khanin unaute pakua an ni a, upa ber a lo ni bawk si a. Ka pu thachhang dawl khanin tikhan chhang siam lamah khan a pui thin ta tul tul kha a thawk a, kut hnathawkin tiang khan harsa takin an khawsa ve a. Tichuanin keinin vawiinah kan pi leh pu Kan nu leh pa te thawhrimna rah kha A par kan lo chhuang ve chauh zawk a ni. Tichuan keimah mimal chungchangah khanin tlem kan sawi ve lawk ang a. Umm zirna lamah hian Bachelor of Business Management ka ni a, BBM an tia, MBBS ni loin aw. Bachelor of Business Management a nih chu. Chu chu pawl sawm pakhat atang kan sawi tan ang a. Kha lehkha thiam thei ka ni lo kei pawh nachinah ka nakinah ka rawn sawi chho ang a. Lehkha thiam thei ka ni lo, amaherawh chu Ka tum hi chuan ka thiam thei ve tho. Simple pass tih vel kha ka nih chhoh dan a nia, mahse kan tan deuh hi chuan pakhatna te hi ka ni ve leh nawlh zel a, tiang te chu a ni a. Chuvang chuan tumruhna te, taimakna te, rinawmna te pawh kha nakinah kan la sawi chho ang a. Pawl 11 leh pawl 12 hi kha Doctor Sanglura zir chhuahna ah tho khan pawl sawm chu ka pass ve a ni, New Life Academy ah khan first batch kan nia. Chuan Chennai ah Ka zir a, pawl 11 leh 12 hi Commerce ka la a, chuan 11, 12 ka zo a. Chuta tuna ka hma mi chiah Doctor Sanglur a rawn sawi a, pawimawh ka tih deuh lai kha kan sawi ve lawk ang a. Hostel atang hian pawl 12 kan exam dawn hianin Doctor hnenah ka in entir a chhuan lam siamin chuan hostel atanga chhuah khan phal si lo a keini kha. Chuan Doctor lehkha nen khan ih Hostel tang khan chhuah ka dil a, chuan apartment ah keimahin ka inkhung ta a ni. Khati hun laia ka tum ber chu MBA a ni ni, ka ni ta chuang lo a. Tichuan India rama college tha commerce zirna an teh palina Loyola College khu lar em em mai a Chennai ah chuan khami a zir ve phak ringawt mai kha ka tum a, chumi ringawt chuan lehkha hi ka zir a, ka inbual lai tih loh ah hi chuan lehkha hi ka zir tawp mai a ni. Chu ka thiam thei lo, 11 pawh ka pass tawk tawk chuan kan han exam ta a, ih accountancy ah hian thiam loh hi ka nei lo reng reng a, mar chu tih that ka tum lutuk naah khanin ka zo hman ta lo a ni. Mittui tla zawih zawih hianin I a answer pawh hetia ka en a ka hriat mai a pawh kha ka chhang hman ta lo a tichuanin i letter hmuh tum lutuk kha ka ni ve ania ka subject thiam ber ania mahse chu ka thiam loh ber French ah khanin 85 vel kha ka hmu leh daih bawk sia tiang vel kha a ni a chuvang chuan kan tum hi chuan kha tumna a awm chuan A takin kan bawh zui anga chuan taimakna a lo nia anga tichuan result a lo chhuak ta a, ih first ah chuan ka pass ve hram a, ah chuan ka thianpa hi Chennai thlang lawkah khuan lehkha zir ve kha a ni ta, thianpa tun college hi chu north lamah hian zir ve tawh ang hmel anga tia tichuan ni mai lawm kan tia kan chho a train hianin chuan Delhi University University ah khanin ah kan han in Submit ve ta ni, admission form te leh khatiang kha tul ang ang kha. Tichuan Loyola College a kal ta lo chuanin ih khami result kha rawn chhuak ta ih admission result a nih chu. Tichuanin India ram mai ni lo Asia rama Commerce zirna tha ber Sri Ram College College of Commerce an tihah khuanin tling ve nawlh mai a ni. Ka lawm khawp mai a, ih chu chu ST quota kha a ni ta, Mizo chuan ST Scheduled Tribe kan nia, khami quota kha a awm thin a. Tiang khanin Mizo zingah chuanin khatih hun lai khan Commerce tuna Aizawla kan Traffic SP thin Pu Stephen-a te kha khami te nen khan college khat a kal kan nia, chuan anni kha chu tikhan coaching te an han kal a, kan sawi tuma chu tikhan kha kha college tha lutuk ah kan han kal ta, kan lawm em em a, tichuan class kan han tan ve ta, kar khat kar hnih vel kan han kal tih ah khan cafeteria hi tiang vel a lian aina lian mah lunch break kan han ei kha. Vaipa, kan school football captain khanin ka hming kha thiam leh thiam lo khan a rawn lam a, tichuan min rawn zawng a, rawn lam hlauh lo a chuan ka ding a, keimah mi ka ti a, aw a ti a chuanin ih football i khel thin a tih kan hria a, chuvang chuan college team hi min rawn join ve la, ih attendance ah pawh engmah buaina awm lo, training i rawn kal that chuanin a tha ni mai a ti a, keini nuam tih ber kha a lo ni ve sia football kan lo khel nasa ve khang hun lai kha chuan Tikhan class kal reng reng kha ka tum leh ta lo ta, chuan exam a rawn thleng ta, ih exam pawh kha ka pe mumal lo ni maw, attendance ah chuan ka tla miah lo chu kan sawi tuma chu lehkha thiam thei vawiin a thiam thei hi a pawimawh, chutih rual chuan. Hlawhtlinna kha ni thei chuang a ni ber chuang lo a nih chu. Kan tawpna kha enge tih lai kha pawimawh lai a ni a. Chuvang chuan vawiinah hian kan class ah hianin a thiam thei ber kan ni lo pawh ni mai thei, a thiam thei lo ber pawh kan ni mai thei. Mahse i tum chuan i la hlawhtling ang. Vawiinah hian MCS kan ni vek thei lo a, doctor kan ni vek thei lo. Maw? Hetlaiah khawvela Mizorama Reaction siam thiam leh bengchheng ber ka tih thin Ramboss a te ho nen hei ka hnuah a rawn sawi anga a sawi tha viau anga ni phei chuanin ka ngaihsan em em te pahnih nia pakhat comedian a nia an channel hi ka en nasa ania thin ina ih tunge Guwahati mi hmai tuam vek thin kha tun hnain a ti ta lo youtuber aw awmzia awm lo nena an in counter te kha chhip ruak a tih vel te kha maw khang zawng zawng te kha ka ngaithla nasa thin a ka en nasa an channel hi maste te pawh a ni vek tho a ka hmaih vak ngai lo marawh chu eh buai deuh chuan kan lo en hman lo a tichuan keimah ah khan kan let leh lawk a yma ah hianin sub headquarters Lunglei ah khuanin ah treasurer in kum 2023 atang khan ah ka awm ve mek a. Chuti chung chuan mi hmaah hian ka ding tam viau tawh a, i khual lian te, khual zawm te hian ka ding ve fo tawh thin a, chutih rual chuan thusawi hi ka la thiam thei chuang lo reng reng a, marawh chu thusawi thiam avanga yma hruaitu kha ka ni chuang lo a, vawiinah pawh umm zirlai te hma thusawi tur hianin engmah kha laiah khan thiam kha ka nei chuang lo, tawngkam pawh ka thiam lo a, ka inpuahchahna ang pawhin ka sawi thiam thin lo a, amaherawhchu a pawimawh laiah chu In thawk rim ang. Chuan vawiina MCS nih tum te, doctor nih tum te kha in lo ni ta a, kha kha hlawhtlinna pakhat chu ni. Amah erawh chu a pawimawh chu ram tan enge ka ti ve tih lai hi ni. He kan ram Mizoram tan hianin enge contribution Officer ei ru i nih kha chuan awmzia awm chuang lo, kan ram hmel mai ni mai. Chuvang chuan rinawmna hi a pawimawh em em a ni. Maw? Kei pawh nupui ka nei a, 2006 ah khan tichuan eizawnna ka la nei lo. Ka u ten kan business khan take up a, tichuan kum hnih vel chu hna nei loin ka awm a ni. Sorkar hna i luh ka tum ngai lo rim hrim a kei chu. Tichuan Septic tank kha a lo khat ta, tah chuanin ka inhlawh fa ve ni, ek paih khan maw? Umm khatiang khan a tul tul kha kan thawk ve mai a, tichuan kum hnih hnu velah kan kutah a rawn tla ve a, tichuan chhang siamtu mumal kan nei lo va, mistiri pakhat kan nei a, helper pahnih vel kan nei a, tichuan keiman ka siampui a, tlaivarin kan siam a, a tuk zingah Sobji Bazar-ah kan kalpui leh a, tiang chuanin ih mut mu pawh kan kan mu mang lo a nih chu, tiang chuanin kan bul tan dan a ni, cheng 2000 chiah ka nei kan pahnih kan nupa bul kan tan lai hian chu chu 2008 vel a nih chu. Tiang chuan vawiin ni ah erawh chuan nei em em lo mai la, mi mi ta awt em em hian kan awm bik lo a. Chulaia kan sawi duh chu kan thawk rim anga kan rinawm bawk tur a ni, kan hnah hian kan rinawm hle tur a ni a, rinawmna tel lo chuan hlawhtlinna tak tak hi awm chuang lo a ni. Tih laiah kha ka sawi duh a, kha ruih theih thil ruihhlo chungchang phei chu yma in kan sawi nasa em em mai a, vawiinah hianin sawi teuh tur kha mi zawk kha min han sawi tir ula ka sawi teuh thei zawk ang a, chuvang chuanin Kan ram thanmawh bawk leh tuna kan ram harsatna kan problem lian ber chu ruihhlo a ni. Chuvang chuan vawiin a tha lai lo kal khawm te hi ruihhlo lakah hian fihlim ula tih chhin hi tum lo ula ka duh hle a ni. Tih lai kha kan sawi ve duh a, vawiinah hian hei ka fate pahnih kan rawn hruai ve kan dintir lawng a tir lama dintir awm tak a nia, ka buai nuai zel ka ti kha thu ka sawi hian aw kan dintir lawng hetain David Lalpek hlua a ni a, umm tunah khan kha kan Pu Sanglura sawi ang khanin NEET kha a pe zo ve che ni, result nghakin amarawh chu ka pa ka peih leh chiah lo, charter accountant hi ka zir zawk mai dawn a ti hei chu tiang zawng te chuan a kal a tum leh deuh nge ka hre lo a, eh doctor lampang kha ka interest leh vak lo kha tia class 12 a zo chiah ni, chuan a nau chiah helai hian a awm a, aw ani hi Amos Lalhmangaihzau a ni a, ani hi class 11 commerce tunah a zir tan ve leh mek a, hei Mahni lawk khanin Dehradun atangin a rawn haw a, Dehradun International School an tihah khawn an zir ve ve a ni. Kha kha a ni a, chuan thil pakhat kan sawi leh duh chu kan hmeichhia te hi in pawimawh hle in ka hria a, i hmeichhia tena in ngaihsan zawng hian maw mipa te hi awm kawn tum thin nih chu. Entir nan. Mahse hmeltha in ngaihsan ringawt chuan hmelthat ve ringawt chu theih chuang a loh mai thei a. Aw, kan sawi tuma chu hmeichhia tena insual hrat deuh huai deuh kha tiang chi kha lo ngaisang tau la, Mizo mipa chuan kha lamah khan insual hrat a huai sen deuh ni kha kan lo tum ve leh mai a. Chuan mi hausa deuh in lo ngaisang chuan mipa chuan hausak kan lo tum ve leh mai a maw? Chuvang chuanin i in kan hmeichhia tena in ngaihsan zawng hian kan mipa te hi a hruai em em a ni tih hi kan hriat a tha hle in ka hria a. Ahh chuvang chuan kan ngaihsan zawnga te pawh hi enge ngaihsan tur a tunge ngaihsan tur tih te ngaihsan tur dik hi kan nei a ngai kan kan hriat a ngai a, kan ram tan kan khawtlang tan kan kohhran tan kan family tan a him em tih te hi kan inngaihtuah ngai, khalai kha kan ngaihsan zawng te pawh hi kan thlan uluk ve ngai a ni. Ahh sawi tur a tam mai a marawh chu ih nia hei sawi tur te pawh an la awm a, a pawimawh berah chuan eng dinhmunah pawh dingin awm mai ila ka sawi tawh ang khan kan ram kan ram tan enge ka tih ve He Zoram tan hian enge ka tih ve theih tih lai hi lo ni se, miin engineer a lo nia, doctor a lo nia, MCS a nia, IAS a nia, amaherawh chu kan ram tan an chhia ni thei maw? A hlawh kham lo khan i eiruk tur te kha a lo dap ruai a nih chuan chu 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 a ni a pawimawh laia chu MCS kan nih kha hlawhtlinna ropui tak a ni, amaherawh chu kha khami piah lam kha la awm a nih chu. Chuvang chuan rinawm taka kan hna eng pawh thawk ang u, i rinawm taka hlawhtling tura ke kan pen chuan Pathianin mal min sawm thin a, i rinawmna hi ka sawi uar duh hle ni zan vawiinah hian mahni inhai vur nan ringawta kan thiamna te kan hman a, Pathian duh lo zawnga kan nun leh si chuan kha kha a tha dawn lo a, chuvang chuan vawiin zirlai te in kal zelna tura duhsakna ka hlan chu a, sawi ang khan eng pawh hi eizawn nan hianin a tlak vek a ni ti mai ang, eizawnna ka ti chu ruihhlo a tawlh zawng lampang kha ni lo a nia, sammet pawn maw miin a nupui fanau a chawm thei, driver pawhin a chawm thei lo, mi motor khalin tawrh marawh chu kan rinawm loh chuan. Hlawhtlinna a awm kher lo vang. Chuvang chuan eng pawh eng hna pawh thawk ila kan hnathawhah khanin rinawm ila tih laia kha kan chah duh chauh a. Tichuan ruihhlo laka te lo fihlim ula, nula tlangval mipat hmeichhiatna te pawh sawi tur tam tak a awm. Tiang kha kha chin khan phawt rawh se ka lawm e. Zawhna kha a awm chuan han hawng ve ila. Ka sawi buai nuai a, in man thiam ang chu maw? A in kah kal pah nuk mai a, chuan a awm lo maw? Umm le. Pu Ke Vadal Hruaia kan lawm e. In lo chhinchhiam engtik kumah nge KT Bakery khan chhang an ur tan kha? Amah khan 18 a tia 10 zakua 61 ah chhang an ur tan tawh a ni. Ka rilru rawn lang chu Pu Mastean a hma a sawi zawk tawh. Social media in hmuh piang hi awi loh tur a tih kha. Thenkhat rawn business rawn tih chu tunlai chuan tiraw kum hnih khat an lian thur thur a loan te an hmu thei em em a. Tiang te khanin mi bakin loan te an lo hmu thei a tiang khanin an insawi ang kha kan awi vek dawn chuan tiang khan lo vawiinah chuan helaia lo kal te hi hunin a approve sumdawng hlawhtling te an ni tih kha hria ila. Tin, an nu leh pa ten a bul an lo tan tawh, anmahnin an chhunzawm leh ah pawh hah takin an ti, awmsa tih ni bik lo a, a hming kha chu awmsa ni mai a, theih tawpin an chhuah a, an bei tha leh tih kha kan hriatpui a thain ka hria. Tam tak te chuan nu leh pa thawh chhuah sa, sumdawnna ngelnghet nei sa pawh an tlak ranpui thak a ni ngai a, tiang ni lo khanin rinawmna teirei peihna kha a rah kan hmu zel a ni. A tawp nan, a tawpna session tawp ber tur a ni a. Ih Pu Si Ram Engmawia Ram Boss kan ti a ni hi ih teacher a ni bawk a, kha kan sawi tam lo riau amah khan a rawn sawi high school ah teacher a nia niin ka hria a, kha lam kha chu rawn sawi zau ang a, naupang lamah pawh naupang zingah pawh experience nei tak tur a ni a, ih tunah hun i lo pe ang u. Kan projector hi tha tiraw? Aw ka hmang dawn chuang lo a, projector a that hian thusawi hi nuam ka ti ve hrim hrim a hman lo pawh hian. Le a hmasa in kan DC te, additional DC te, Hnahthial DC staff zawng zawng leh hei zirlai naupang leh zirtirtu te, tin vawiina thusawi tu zawng zawng te a hmasa in chibai ka bu duh cheu a. A tir khan hei PSC hian mi rawn phone a. A number ka lo nei tawh bawk si lo a, ka rilru chuan Edison-a pa zik zuk hian mi rawn prank le mi aw ka tia, an nu nen an tang dun a nu hi MCS ang khan a rawn tih tir mi aw ka tia hei tuang tua para thil ei ina tui leh tui lo hriat ve tum a umm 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 a ti ang deuh hian min prank nge prank lo tih kha Uluk deuhin ka ngaihtuah a, chuan a tawpah chuan hei a thusawi tur list vel post an rawn tihchhuah khan umm hei chu thil tak tak a ni, Edison-a pa te in rawlh lo ang ka ti ta a. Tichuan thusawi an sawi dawn tak tak chuan keini kan pian te mawi lo a, a va hrehawm dawn ve awt ka ti a, thusawi tur dang ka nen a, ka bulah mask te a lo awm hlauh mai a. Ka confi ta khawp mai a mahse ka chhungte bulah ka sawi a, nang hi i hmai phih khat si, i vun a nal lo si, facial te ti rawh an tia, mi ti confi lo leh khawp mai chuan thusawi tur ho a ka en leh hi maste bawk kha a lo awm leh a, ka rilruin ka lawm em em a ni tunah hian tih kha a ri loin ka sa ka la nawn a ni. Umm tiang vel kha nia. Tichuan hei hnah thilah hian vawi hnih ka rawn kalna ania. A vawi khatna chu TR tax kan nih lai khan chapchar kutah kan rawn kal a ka rawn zai a. Tichuan a vawi hnihna hei thu ka rawn sawi a. Roluang deuh hian a vawi thumna hian zu zawng emaw mi bum tur te hian ka rawn khang tih chu a lo awm khawp mai kang ka chu a thleng lo tur a ngai la. Umm YouTube hi career eizawnna atan inngahna inngah ngamna tur inkawh hmuh chi ni em tih ka sawi ang a, chumi ka sawi hma chuan Champhai thil thleng pakhat ka kan sawi ang e. Kan thawhpui ina sawi ania. An naute hian in an luah a, mi in hnuai ber an luah a. Chuan in hnuai ber tih khan hei kawng chhak lam hnuai ber leh kawng thlang lam hnuai ber hi a hlut dain ang miah lo ania. Kawng chhak lam hnuai ber chu kawngpui an ania, a hlu lai luah man to lai ania, khami kha chu ka sawi ni lo a ni. Kawng thlang lam zawk, kawng a awih pauh leh luah man a tlawm mai a hnuai ber kha, khatiang chi kha ania. Tichuan an in luah kha a chung chiah te kha an chhuak a, tichuan a neitupa khan A chungah hian insawn duh em a lian zawk a, a eng nuam zawk bawk a, mahse luam an chu to deuh dawn a tia in lo inngaihtuah ula, midang pawn min dil tho mahse in insawn duh dawn chuan nangmahni in chang dawn nia tia ni. Chuan a inngaihtuah nasa khawp mai a ni pawh ih hna nghet nei lo ve vet nia. Chuan kan thawhpui nu hi an rawn a, kan chhut a, a nuam zawk dawn tih chu kan hria mahse kan hlawh nen kan afford luah phak kan niin kan hre chiah si lo a tia chuta kan miss chhanna chu ka rilru hian awm reng a chu chu insawn chho pawp rawh u tuna in insawn chho loh chuan mi in hnuai ber a awm tawk reng a i inngai dawn a bak in pel dawn lo ka tia a inngaihtuah an lo insawn chho ta ti a hnu te ka inhmuh leh chuan khatia min hrilh leh Min fin chhuah kan lawm lutuk. A chunga kan han insawn chho chu kan indaih ve zel. Kan indaih satliah pawh a ni lo a, a hma kan neih ve tura kan ngaih loh te kha kan nei kan nei thei mai ni tia. Chu chuan rilru put hmang pawimawh zia a ti lang ka tia, ih a chhawng kha kan awm sang keuh keuh ang, hma kan sawn ang, kha kha kan nih dan phung tur niin ka hria a. Tichuan hei YouTube hi. Ka tih chho dan kan sawi anga YouTube channel kan neih hmasak ber chuan TR Tax khan ania YouTube atangin pawisa hlawh thei tih kan la hre miah lo a ni. Amaherawh chu hla tih chhuah ngai a mahni pawlin band in channel nei veng u kan tia hla pa hnih kan tih chhuahna vel atang khan YouTube atangin pawisa hlawh thei tih an sawi kha kan hria a tichuan pawisa hlawh thei chi khan kan monetize ve ta. Chuan TR Tax kha Hla record kan tum tawh rih loh vang khan Ruatfelin pasal a neih hnu khan mimalin band a sak rem tawh si lo. Eh, Hla mi dang ho kan thawhpui ka ti chung lai chuan youtuber ka ni lo a music producer ka nia ka tih khan youtube channel dang chu ka ti leh ta a ni. Amah rawh chu Champhai kan awm a hmun danga mi hlir ka thawhpui a ti reng a harsat vang khan hei personal finance te pawisa tih pun dan tur side income tih vel kha ka inchhiar var chho ve tah chuan youtube hi awmze nei zawk a ka ti ngai. Tih kha ka ngaihtuah ta a ni. Tah chuan react ka tih hma hian ka ngaihtuah nasa lutuk a, eng nge nakin tlinga ka tih theih tur, tin hau tak lo a ka tih theih tur eng nge niang aw ka tia ka in buk nasa a. Tichuan a tira react ka thlang ta a ni. Mahse react ka thlan tir pawh khan inhrianga en let leh pawn kar khat danah te kar hnih danah te ka react a, chuan chu keimah khan hman ringawt mai la. Camera man ka thiante min lak sak lo maw min edit sak lo chuan content ka nei thei miah lo ni. Chuvang chuan regular a awmze nei tham tur chuan ka inzir angai ka tia. Tichuan thlalak mahni inlak dan te edit dan te kha keimahin ka zir a. Mahni chauh ni takah chuan inlungrual a lo awl zawk a. Tichuan content regular deuhin ka nei thei ta a ni. Tin, YouTube ka tih hian Hei Pu Aaron khan a rawn sawi tawh a, kei chu sumdawnna ang deuhin vawiin hei sawi sawi ka duh a YouTube hi hei chuan chu eizawnna a nih vang hian pawimawh deuh chu mi mamawh phuhru thei hi chu hral a kal ngei ngei ta tak chuan ka rilru awm chu hla kan thih chhuah thin lai khan hnam dangah chuan react An awm a kan hmu thin ta. Kan hla te hi lo react ve se aw ka tia. A tlangpuiin mi rawn fak ringawt zel ni. Chuan a then kan hla hit a, a then a hit vak lo a, ka rilru awm dan takah hi chuan hla hit vak lo kan neih tum te hian a nal lohna lai te, hit lohna lai te mi rawn sawi chhuah sat sak chat chat tu hi awm se. Chu chuan min pui nasa dawn lutuk ka tia. Chu chu react ka tih pawh khan chu lampang chu ka ti ang. Tin, mi in thil an tih hian lo sawi lo sawi ngaihnawm saktu, lo sawi hmuhnawm saktu heng hi an awm ngei ngei angai tih kha ka rilru a awm a. Khami problem kha solve ka duh a, chu chu YouTube react kha ka ti chho ta a ni. Mahse kan tia chutah chuan inchhawng hnuai ber atang khan a chungah chho angai ka tih kha, khami inchhawng hnuai bera awm tur ang khan hla ngawr ngawr react tura tih chi kha ka ni lo. A chuan chu kum khatah hla hi thi sawm vel bak a chhuak lo. Chuvang chuan hla ringawt ka tih chuan dik dawn lo tih hi ka rilru awm tan a, chuan kha a sawi hrem ni lo chu maw, lainga hla hnawh tawt tih kha zahmawh deuh hla kha kha ka rih kha ka nui ka nuih kha za lutuk a ni. Chuan comment ka en a, ka nui khan lawm tih ka hrethiam a ni. Ka nui khan lawm tih ka hrethiam a ta tang chuan umm thil dang ka try chin dawn nuisa thlak ka react chin dawn min an lawm loh chuan ka ti lo leh nghal ang ka ti a chuan hei Sarmas te a Mizoram a ka tlawn ber hi an mahni hi ka ti chho tan ta a ni hei tunah vawiina ka thusawi tur pawh i darkar thum vel sawi turin ka inbuatsaih a mahse minute 20 velah sawr zim a ngai a Sarmas te pian ang deuh hi nia kha kha ka ni chu ka chhawr tangkai a ti kha khatiang zawng te pawh khan tichuan nuisa thlak lam kha ka tia Ka rin aiin mi khan an lo lawm a, tichuan a hrang hrang ti khan ka ti chho ta zel a. Keimah tan chuan YouTube hi chu tunah rih chuan eizawnna tlak a tling lutuk a ni. In tan a tlin leh tlin lo chu ka hre lo, keimah tan chuan eizawnna tlak a tling a ni. Chu chu in tan a tling ve thei em tih kha kan sawi ang a. Hei YouTube a lo awm kher kher hi hei sar te hoin an exam dan te hei miss ten kal pal tlang ngai ten han sawi khan YouTube lo awm hi chu ka lawm thar khawp mai a, a chhan chu kei chu ka ngaih a sam lutuk a, ka nu bulah pawh Assam ramah hian ka piang a mi aw te ka ti hei, a chhan chu thil awlsam zawng zel hi kei chu ka ngaihtuah a, ka school naupang te bulah pawh hian School kal laia thil zir laia hna nei hi chu mi tlem ten nia, lehkha zir zawh hian hna an nei mai, chuvang chuan bangula hna in nei hma ni mai te hi ka ti a, an banga hna chu nei ve mai reng a, mahse kha ka chu career guidance a in sawi tir chi pawh a ni lo ang tak tak a aw ka fiam ka fiam thu ania kha chu i hei youtube hi tih tur hrang hrang a awm a ni. Chutah chuan hei niche kan tia, kalpui bik hi youtuber lian reh reh chuan kalpui bik an nei theuh a, chutah tak chuan kalpui bik nei hma thil ti lo youtube buaipui lo ula tih dan pakhat chiah ka nei chu chu Sharma step pawn a sawi kha. YouTube ah pawisa hlawh theih tih vang hian YouTube hi khawih loh tur. Tui lawk sa, tum lawk sa, thiam lawk sa, in tuina zawng tih siam turin ih a awm lo chuan sum vang ngawr ngawr a YouTube khawih reng reng chu an daih rei lo a, tin chhuah hren nei ngai lo. Sum an hmuhna tur a nih chuan sum khan luh chhan a ni bawk a, chhuah hren nei miah lo a. Chu chu nunphung pangaiah pawh hei Steve Jobs te khawvela mi hausa ho chu thil tangkai an anmahniin an siam chhuak a, a hlut em avangin an hausak pui a. Tiang chiah khan khatiang let thawk khan sum hausak ngawr ngawr tum chuan hausakna tur a nih chuan tihren nei lo. Khatiang chiah khan YouTube ah pawh sum hmuhna tur ngawr ngawr YouTube lut chuan tihren nei ngai lo. Amaherawhchu sum hmuhna tur kha thil tam tak a awm a ni hei. PC hrasa kan hriat erawh. Mi in thlahrang kan hlauh hlauh nen PC hrasa chu a thlahrang ten pawisa an thawh chhuah sak hem hem a, an hran nasat poh leh a thawk chhuak hnem a ni mai. Sir Jerome-a te pawh a thil chhuiah an inthah dan a rapthlak poh leh ngaithla tum tam a ni mai. Khatiang khan remchang a lo lak tur khatiang kha a awm zel a, hei siam tur hi an tam khawp a, YouTube ah hian React chi awm a tiraw? Chuan Sarma state atangin short story chi awm ta. Beauty lam, incheina lam, hmeichhe incheina lam te a awm a. Chuan prank top channel te a awm a. Tiang khan chhiar sen lo awm a, eng emaw berah hi chuan i i hlawhtling thei. I tih chi kha a awm ve a ni tih kha i ka sawi duh a. Chuan YouTube thatna leh that lohna ka sawi ang. YouTube thatna chu office bik studio bik pawh kan nei chiah lo a, hei vawiinah niminah ka rawn kal a Edison a pa in en tawng ka prank na kha in haw ve leh en ula a hming mai mai video ka rawn shoot phei a chu chu ka tum lawk pawh a ni lo ni mahse remchang kha a lo awm zel tichuan Pu Biaka te pasal tha pawn tenah khan chaw kan ei a video kan shoot leh a. Hna ka thawk pah chu ni der a ni. Ka sawi amzia chu dar kua tu dar nga hna ang chi, dar kua tu dar thum hna ang chi hian min ti buai ve lo a, a nuam em em a ni. Tin YouTube that ve leh deuhna chu YouTube ka tih hnu hian ka inthlah dang am phawh miah lo. Thil sawi sual kan hlau kur tawh a, rui thinga awm phei chu kan hlau kur tawh. Nun vawngtu-ah keimah chuan i YouTube hi a tha ve thung ka ti a, tin hlawh tang a awm ve lo. Sorkar pawh inthlak se hlawh tang a awm ve lo. Kan hlawh reng a, tin sorkar hnathawk tam takin an hriat thiam lo tur YouTube atanga kan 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 dawn chu. Sorkar hnathawkah chuan an hlawh thla khat hlawh zat chu ti tih fix a awm vek ta a ni. YouTube ah chuan kan taimak chuan Video pahnih ka siam ai chuan video pathum ka siam khan ka hlawk zawk. A tukah kan han harh a, ka han en a, a lo in update nghal a. Pawisa kha kan tih chhan ni chiah lo mahse kan hlawh sang zel kan hmuh chuan mihring kan phur zel. Tin, time is money tih hi a hma chuan a concept hi kan sawi ringawt a mahse youtuber han nih tak tak chuan hun leh kan eizawnna kha a tangkawp tlat a. Sarmaste pawh nih tho ka ring a len mai mai vak ka ring lo, kei te pawh hi kar tawpa thiante nen ka inhmu lui nih loh chuan ka leng vak ngai lo, lenna hun vak kha awm lo, hun kan hmang tha em em a ni. Tin, YouTube chu nangni pawhin haw in ti nghal thei, tuna mi NEET exam tih te khang vel kha chu thiam deuh kha a ngai a, a nih thei lo ka ti chuang lo a, in hawng a channel in siam ang a, content in siam ang a YouTuber chu in ni nghal mai, i hlawhtling kher ang chu ka ti miah lo. Mahse YouTuber chu a nih nghal thei ni. Amar chu hlawhtling tur chuan tih ve fe ngai a. Chuan YouTuber nih that lohna ka sawi ve leh thung ang. Keimah bikah phei chuan lo dam lo pal tai la. Ai kal a lak thei loh. React ai kal te hi la ila a hmuhnawm lo ngawt ang. Chuan hei sorkar hnathawk chu an thawk rei tel tel a, an hlawh te a sang tel tel a, an dinhmun a tha tel tel a. YouTube chu kei ai nui ring a rawn chhuah vaih chuan a pawi dawn tuk. Kei ai thil sawi hawt thiam a rawn chhuah vaih chuan a pawi dawn lutuk. Min luah lan nghal dawn. Chuvang chuan a nuam hmel deuh a lang dang hian. Hemi entertainment khawvel hi chu a rawng a, inluah lan zung zung thei nia, kan inluah lan zung zung reng bawk a, chumi avang chuan tha thla ngai thei lo ni YouTube ah chuan tan mar pat a ngai, i taima lo a nih chuan i tlo thei lo, taimak lo satliah kha a ni lo, in upgrade zel a ngai, tunah pawh hian react hi awl viau an rawn ngai a, kan nu hi thinrim deuh thin a, a chhan chu a phenah hian Tih hmuhnawm dan tur te, tih boruak dan tur te, tin, MA thleng lehkha ka zir a, MA English ka nia. MA ka nih chhung zawnga lehkha ka chhiar aiin YouTube ka tih hnuah lehkhabu ka chhiar hnem zawk. Ka chhiar tam tak hi chu ka hmang chhuak miah lo. Amaherawhchu YouTube te hi psychological lutuk a nia. Tunah pawh Maste te ka ri khi ka temin an en peih bik kan tih chuan pakhatah chuan literature ka zir a ni. Thawnthu, khawvel huap thawnthu tha te kan zir a chuan ka van neihna em em chu MA kan nih lai, BA kan nih lai atang khan literature student tam ber nan nin em em criticism hi ka nuam tih ber a nia. Mi poetry zia te, thawnthu zia te a tha em a tha lo em, enge that lohna lai, enge thatna lai tih vel kha tiang chi zir zauna kha nuam ka tih ber a nia. Chu chu A kum tel khati kha ka lo tih tawh kha YouTube ah hian kan hmang tangkai ta a ni. Sarma State te thil ka react pawn ka en rual hian thawnthu te chu kan lo ziak thin a keini pawn thawnthu kal dan phung te an set up dan kha va hriat thiam nghal chin ka nia tah chuan mahni tawp a en a a nuihzat thlak tur en chawrh chawrh ai khan rawn thleng vat vat se tih chak leh zual tur ang chi te kha mi a siam dan te kha Ih kan hre ve kal a ni. Chu chu khatiang inchhiar zau pe lo in upgrade pe lo tan chuan in rawn hlawhtlin pui tawp miah lo ang tih kha ih ka sawi duh a. Chuan YouTuber tana pawimawh em em chu pakhat hei ruihhlo lam khan sawi a, sex lam hi M-sex ah tunah hian contract pakhat ka nei a, kan rawlh pang a, a chhan chu hei Blue film te kan tia, porn te kan tia, kan hre vek ang chu maw? Aw, nui hak mai le. Aw, hetiang hei, i heti hei zawng hian sawi ta ila, sex lam hei hurherhna lama a ngaihna hria, mi thei pa tawp ho ka tia. Aw, tiang ho hi mak deuh chu. Hei Pu Maste hi kan ina a rawn kal a chaw kan nei kha in hria em? Aw khatiang ah khan hei porn star chanchin vel hi min hrilh vak dawn i. Kha kha camera in kan la mahse a sawi a tawng tla hawl lutuk a ka chhuah leh ngam lo a. Tah chuan a sawi a porn atanga Maste-a'n zir tur awm chhun a tih chu Hna zawm re re chu an inthuamna pawh zawm. Hei vawiinah pawh a lal lal a inthuam mawi kini lal lo lo hi t-shirt nen kan rawn kal a. Porn star ho chu Elon Musk te hian an tan tak tak chuan thawmhnaw hna tlem telh telh mai ni tia chu chuvang chuan thawmhnaw ha tlem hna hi chu a zawm tak tak thei lo tih te pawh kha kan zir chhuak veng ka hria a mahse mak deuh chu kan sawi chhuah duhna chhan chu kan pawl sawm zirlai te pawl sawm pahnih zirlai te hian porn lampang hi sawi ta ila Nui hakna tur an hria ngem le tih kha ka hre chak a. A chhan chu in en ngai miah lo chuan in nui dawn miah lo. Aw kha ka sawi rual khan mitthla tur kha in nei ve tlat. Umm zirlai ah hian porn star tu maw? A che pakai atangin chhui chhuak rawh tih se paper dil ber tur kha in tam hmel riau mai a. Zir zauna lam chu awm se, porn science tih se, sir maste te pawh hi doctor maste a ni lo ang tih sawi thei leh nen. Ta takah chumi ka rawn sawi chhan chu hei mak deuh chu hetianga hna zawh awm loh tawp an thawk a ni, hna hmuhsit awm tawp an thawk a, mahse chuti chung chuan porn industry awm chhung atang hian natna hlauhawm an kai chhawng tih hi sawi tur a awm khat lutuk. Kan hmuh zawh awm loh phenah hian an in uluk lutuk. Hei Mizo thenkhat Tawng tawng mawi lo ni lo se ka ka HUR ve lutuk aw khatiang ti ringawt tan khan a luh ve thei ri miah lo tih hmuhnawm thiam te ngai ken tel kha ngah lutuk a ni chumi ka sawi na chhan chu Mizo ah hian hetiang lampanga sex lampanga a mualpho lar ni miah si lo hian. Kan kal nasa tih hriat a, porn pawh India ramah state ah en nasa ber kan nia. Tin, tunah pawh hian AIDS ah hemi ina kaihhruai hi ni engemaw ka tia, kan sang turu lutuk a. Amah chu chung ho pawh chuan uluk em em in, dedicated em em in an tia, hna zawm loh ber pawh kha eizawnna tling an hmang thei a ni. Ka tiang deuh chiah hian YouTube pawh hi tunah hian hna zawm ber hmuh a kan hmuh ni miah lo a ni Mizoramah hian. YouTuber nih ka tum ti ta ula in nu leh pa tam tak chuan a ngaihna an hre lo ngawt ang, hnial ngawt an hre cheu pawn in rilru kaihhruai dan an zawng tang tang ka ring thil dangah. Amaherawh chu rilrui peka i discipline a that a, i tih tang tang chuan YouTube atang hi chuan ei a zawn theih lutuk a. Hei Pu Maste nen kan tia thawnthu chhiar ho hi engzah veng an hluin rin thla khat ah thawnthu chhiar lian ho hi maw nuai thum atanga nuai li hlawh te an awm ang. Tichuan YouTube ah hian in lo ti ve duh nih chuan Fakna kal dan kan hria em le? Advertisement in hmu thin a in skip thin in ka ring a, fakna kal dan kan hria em? Fakna hi minute riat ai tlem ah hian tunah chuan minute ruk a rawn ti tawh em aw ka chiang lo a, fakna hi vawi khat chiah kal thei a, hla ah hian a hit deuh chuan a bul tan tirah leh tawpah a rawn lang ang a, a bakah hi chuan minute riat chinah hian fakna hi vawi khat ai tam a kal thei a, a video sei poh leh Advertisement kha tam ta a ni. Chuvang chuan YouTuber ho pawh hi thil hrang hrang kan vawm khawm thin na chhan pakhat chu minute riat pelh hram hi kan tum thin ni. Fakna vawi khat ai tam a kal theih vang khan. Chutah chuan thawnthu chhiar ho hi a hma chuan hei YouTuber hi tumah hi kei chu ngaihnep ka nei thei tawh lo a. A har a ni tih ka hria, react pawh hi rawn ti ula in in En anga hian a har dawn a, mukbang hi kan thiante nen kan tia vawikhat camera hma kan la, ka ei hlei thei miah lo, chuti tang chuan mukbang hlawhtling khawpa mukbang channel neih a har dan tur zia hi Sarmaste pawh hi chawhmeh dangdai deuh deuh kha vawikhat a rawn mukbang tawh a, bak hi zawng chhang miah lo a, chuvang chuan ani pawhin mukbang hi chu ngam chiah lo ni ka ring a, tichuan thawnthu chhiar te hi a hmain ka lo la serious ngai miah lo a. Thawnthu chhiar hi eizawnna a tling ang tih ka hrethiam ngai miah lo. Amaherawh chu kan in kan sa a, kan hnathawk te chuan bluetooth speaker an play a, nilengin an ngaithla. Hei midang te chu kan thil te an skip ta a ni. Mahse thawnthu chhiar chu an hriat chian loh pawn an an bek leh zel. En an hlawh lutuk a ni. Chuvang chuan thawnthu siar te hi an hlawh hnem lutuk. Tichuan, YouTube channel tlo neih theih dan tur pakhat chu sumdawnna pu Aaron te sawi nen kha in ang chiah a. Sumdawnna ah hian Mizo chu hlawk hluai leh rang deuh kan duh a. Sumdawnna dik tur reh reh ah chuan vawi khat thil to deuhin i hral ta hlep tha deuhin nei a. Mahse, i buman hrian rawn dawr duh tawh lo che chuan a hnuah i sumdawng rei thei dawn chuang lo. Hlep nei vak lo, hlep tlem te nei pawhin i bungrua leitu khan a rawn lei nawn zel chuan a lei nawnna zel kha hlep a ni chho tawh dawn ni. Chutiang chiah chuan video kan lo siam ta. Vawi hnih khat views kan nei hluai a, mahse a hepa thil siam chu ka en peih tawh lo, he nu thil siam chu ka en peih tawh lo an tih chuan eizawnna chu tawp chho leh nghal chu ni mai. Chuvang chuan a quality kha Kan maintain chho char char a ngai a. Chuan Steve Jobs a hian a ti hei iPhone englo tupa hian sumdawn dan chi hnih awm a ti. Pakhat chu mi duh kan zuar ang, tunah pawh YouTube hi sumdawn dangin ka sawi ka tih kha. Mi duh content kan siam ang, kha kha chu mi tam zawkin an thei. A har zawk chu music ah pawh thil hei technology thil siam chhuah ah pawh mi duh siam chhuah leh zawrh kha chu a la awl deuh zawk. Kan siam chhuang mi kan duh tir thei em tih kha. Kan siam chhuang mi kan duh tir thei em tih kha. Ka mi ti thei kha chu an tlo ngei ngei. Tichuan hei YouTube ti tam zawk hi pawisa hlawh theih tih vang hian an rawn phur hluai a. Mahse an beisei ang views an nei loh chuan leh pawisa an hlawh vat vat loh chuan an beidawng leh nghal a. Khatiang kha ih ka hre tam em em a. Chuvang chu keimah chuan ka tih dan chu Video hit deuh kan neih chuan a aia hit neih theih neih a aia hit neih kan tum belh char char chuan keimahni kan zo lo thin, kan burn out thin a ni. Chuvang chuan video hit deuh ka neih chuan a hnuah hian pressure min pe miah lo tur. Hit vak lo tur. Chutiang views ka ngah lo dawn tih ka hriat reng te hi ka react lui thin. Beisei ka neih, beiseina ka neih miah lo kha. Kha kha rilru ah hian mahni hi in check reng a ngai a. Tichuan comment hi ka chhiar ngai in ring em? Ka chhiar vak ngai lo ni. A chhan ka sawi ang aw. A tir lamah chuan mak deuh chu mi bul kan tan chuan kan induhsak a Mizo pawh hi i ti tha lutuk ti zel rawn tia. Sap ngah deuh chinah chuan Negative comment, hate comment kan tih ang kha a tlangpuiin a rawn awm chho tan zel a ni. Chutah chuan kei chu ruihhlo nen hian ka tehkhin a, zu pawh ka in chuan ka rui dawn, damdawi pawh ka tih chuan ka rui dawn. Ka content a video a hate comment vel pawh kha ka chhiar chuan ka thin a rim dawn. A result tur ka hriat reng vang khan ka thinrim dawn a chuan ka chhiar lo mai. Kei phei chu hei vawi hnih min cancel tawh a. Mar chu Pathian zara hei tunah hian nuai ruk nuai ruk subscriber ka nei tep a. Vawi khat min cancel na kha in la hria em? Vesti chhun lai khan eh si nga ka lost tep min unsubscribe sup sup a. Thla thum chhung vel kha chu ram bias a ka ni char char a. Tah chuan a nghawng nat zia chu chu chuan YouTuber i nih dawn chuan i chhungte thleng a i ngaihtuah ngai chu chu kan sawi duh chu. Kei chuan comment ka chhiar ngai lo, ka chhiar ngai lo miau chuan eng en rawn comment dan kha ka hre lo. Mahse ka nu chuan a lo chhiar thin a. Vesti chhun lai khan ni thum ni li chu kan sofa ni leng in a mu tawp. Video vel chu siam tawh lo mai rawh ti. Kei chuan chhiar suh i chhiar chuan khati khan i awm dawn ka ti a, amaherawhchu chu kei chu engmah ni lo mai tlawm duh miah lo chi hi ka nia. Ka video siam a ngai reng chuan Mizo kan mizia ka hriat chian em em chu kan ngaihsang pawh kan ngaisang rei lo, kan huat pawh kan haw rei lo. Chu chu a leh a hnuah video content ka thei pawh tawp a thain ka siam zel a, mi rawn subscribe ve leh mai, mi rawn en ve leh mai. Tichuan, vawi hnih nan nikum khan min cancel leh ta a ni. Engvang nge kha? Aw, jail Rosang vang khan. Tah pawh khan sub sing li chuang ka loss leh chu. Loss miah lo ila chu tunah hian nuai ruk singa chu sub ka nei ngei ngei ang. Amaherawh chu ka hre chiang sa a. Ngaihdan sawi ka nia, a chang chu sawi fuh lo chang pawh ka nei ang. Ngaihdan kan sawi ngam chuan mi pawn na deuh deuhin mi rawn ti let dawn. Kha kha kei chu ka hriat sa ania, ka inbuatsaih sa a, amaherawh chu mi na min ngaihhlut chhan tak chu chutah tak chuan eng nge YouTube kan tih chhanah hian tha ka tihah chuan kan tuina zawng kan tuina zawng tih hi tha a ni. Tuina zawng tih lo chuan kan ti rei peih lo. Kei pawh ngatinge ka tih zel tih chuan Ka tuina ania, nuam ka ti tlat. Tunah phei chuan video hi ni hnih emaw ka siam loh chuan ka lung a leng tlat. Ka zinna pawhin ka hmanrua ka pai zel. Chutiang chuan a nawmna pawh tawh chuan a addict thei a. YouTuber nih a nih kan sawi kan sawi chho tang YouTuber nih chak ve deuh kan awm em? Ê, ngam dawn na nge? Aw, in rawn puitling chho anga ngaihdan te in neih chuan in rawn la siam chak dawn a. Tichuan, le, a tawpah a pawimawh chu YouTube Secrets tih hi ka chhiar a. Kei pawh YouTube ka tan dawn hian a hmain tier tax ah kan lo ti zuk tawh sia, Mi min lo hre zuk tawh sia ka tia ka ti ngam lo thin a ni. Mahse Gary Vee a Crushing It tia khan ka chhiar a, Siam pawp rawh, i video pakhatna ai chuan i video zana chu a changkang ngei ngei dawn. Mahse pakhatna i siam lo chuan video zai thleng thei dawn lo a tia video ka siam pawp a ni. Ka siam tirh chuan ka thianpa PT inah ka ha insut a, inchhunga awm pawh ka phal lo a ka lai a, Camera in tiang ka in lak min set sak vek a min lak a, hla khat hi minute 30 minute 40 te ka react chan chu ka react karah khan sawi tur ka hre lo thin, ka dang a awk a, sawi tur ka hre miah lo ni, chuan ka edit leh nah hian ka cut leh vek a khang sawi tur ka hriat loh zawng zawng kha, amaherawh chu hmasawn tuma thil ti tlat chuan a mak zia chu tunah hian ka react reh reh hian vawi khat tia ka on tawh atang hian a tawp thleng bak hi hei eng emaw. A kara ri bengchheng deuh a rawn awm a nih loh chuan ka cut ngai lo, ka tlang pawp. Chuan mak deuh chu camera, camera ka on hian camera on miah lo a ka awm aiin camera ka on in tunah hian sawi tur ka hre tawh zawk. Khatiang kha in tih rei peih chuan nangmahni ah pawh automatic in kha kha a rawn awm rei thei dawn a, hei mi hlawhchham tur hi chuan chhuan lam a siam a, a chak ber hian chhuan lam a siam ngai lo a, nangni pawi YouTube in siam loh chhan emaw hna dangah pawh ni se in hlawhtlin loh chhan a mi dangin chhuan lam chung chuan hlawhtlin in phu ngai dawn lo a, chuvang chuan ih chhuan lam siam lo tur hian ih taima ula, in taima pawh chuan YouTube tun hma kum sawm velah YouTube ah ei kan zawng a tih kan ngaihtuah ngai lo, tunah chuan thalaiin van nei lutuk content creation pawh a ni thei, thil dang dangah khawvel awm tir ata Mizote tan tun ang lai ai hian eizawnna hi a la tam ngai lo, depression neih hman pawh a ni lo. Eizawnna tur tam lutuk, mi thil chah va deliver pawn mi in en zawng tawh. Tun hma eizawnna kan hriat ngai loh kha tam lutuk a ni. Chung zingah chuan i thaw tur hi chu pakhat a awm ngei ngei, pakhat tal chu a awm. Tichuan, a tira ka sawi kha, a tirah inhnuai ber atangin kan tan ang. Tichuan, kan in upgrade anga inchungah kan chho ang. Tikhan, a sang zelin kan kal ang a, a tawpah chuan Mahni line-ah miin kan hlawhtling tih rawn hre kher lo mah se, keimahnin kan rilruah umm eng emaw chin chu ka achieve e tih theih tur rilru kan pu ang. Umm chu chu ka sawi thei tawk erawh se, ka lawm tuk e. Zawh din nei lo ve tho em? Aw. Aw, smartphone nen chauh hian bul ka tan a, a bul ka tan dan awmzia chu a hma chuan chu ka thiante camera khan ka insut tir ta a, kha ka thiante nen chuan video ka siam tam thei dawn lo tih ka hriat vangin Google Pixel kha 4A ka lei a, chuan khami chhungah khan a edit na ah pawh a free VN free editor kha ka hmang a, chuan chumi chuan ka tia mak deuh chu insawi theihna lam ni loin phone man hi chu kan thawk chhuak rang lutuk chuan tunah pawh hian ka duh chuan phone in ka la ti reng thei a mahse ke rilruah chuan mi in min duhsak a mi in min en a nih chuan ka in upgrade ngei ngei ngai ka tia ka tih tirah chuan kuhva ka ei mahse ka in edit a ha ka nuapan ka lei te lo sen a ka hmelchhiat ang ang hian mi in min en a nih chuan Ka hmelchhiat ang ang hian keimah tha ber an hmu tur a ni ka ti a, hei MZU a kan kal lai hian Pu Chaw chhunga fanu Pi Maggie hi e min influence tu a nia, ka nei chhaw ti a nia. A pension tep tawh kha tah khan a sawi ka hriat reng chu ka eizawnna chhungkua ka chawmna a nia, zirtirtu nih hi. Zirtawp tlai atangin kuhva ka ei thin a ti. Zirtawp tlai ka ei a, inrinni ah ka ei a, Monday ah school kan kal dawn chuan Sunday zan atang ka ei ngai tawh lo a ti a. Chutiang chiah chuan ih Phone chuan ka siam reng thei mahse tun chu camera leh hmanraw tha nen ka siam ta. A chhan chu min min duhsak a, min subscribe a, min en sak tang tang a. Keimah pawh ka thil sawi ah pawh a quality ka pek chhuak a, a tha ve telh telh tur a ni tih keimah ka rilru awm a. Chuvang chuan ih a china ka sawi ang bawk chhawng khat a awm reng hi ka tum lo a, a chhawng sang zawk a awm chho deuh deuh ka tum a. Tunah pawh hian podcast podcast hi Ka em lian ber a nia. Hei thil pakhat kan sawi duh chu a ka va sawi rei ve. Thil pakhat ka sawi duh chu react ka tih dawn hian ka thiante bulah react ka ti anga ka tih rei hnu chuan mi in hla thar an tih chhuah chuan Ramboss a react ka en dawn keimah an rawn kal zel ang chutiang tur chuan ka tang dawn ka tia. Tunah pawh hian insawi theihna lam ni miah loin mi in hla an tih chhuah chuan Ah, tunah phei chuan in troll na deuh reuh, in deuh na deuh reuh te pawh hi eng ka hre lo a, calling ram boss tin hmu thin eng ka ring a, mi in hlan tih chhuahin an ti zel a. Tichuan, podcast ka tih hunah pawh keimah ka intiam chu Mizoramah emaw khawvel huap pawn thil thleng a lo awm a, ram boss te podcast engtin nge an sawi, chumi an nghah theih tur ang chi chu tunah hian next ah chuan project ah ka nei a. Chu chu a kan sawi chhuak ve hrim hrim, kan kan tum hi a sang tur a ni tih hi ka rilru a awm. Le kan duh tawk deuh mi? Nangni pawh sang deuh in rawn ni dawn nia chhan chu nakin lawkah chhungkua veng ram innghalna tur chu nangmahni nia hna thain thawh loh chuan kan buai dawn. Chuvang chuan taima tawkin in rawn thawk zel dawn nia, ka lawm e. Hei bak an tawh lo ang. Comment tha lo deuh deuh te kan dawng ta khatiang dawn sawn danah khan advice hi pe thei ngam e tia. Nichina tira ka rawn sawi ang khan hei Pathian talent min pek ka tih chu vawiina ka thusawi tur te pawh hi keini ai mithiam an tam tih ka hria. Mahse ka huphurh miah lo. Ai thil hi ka huphurh ngai lo. Ka rilru hah pawn a hah rei ngai lo. A chhan chu Pathian zara hriselna ka neih phawt chuan thil tih fuh lo pawh nei la ka ti tha leh thei dawn tih hi kei chu ka hria. Tin, ka inring tawk a, ka inrin tawk chhan pawh ka thei tawpin ka inchhiar zau peih a, tin ruihhlo ka ti ngai lo a. Vekhat ka che sual nih pawn ka che sual nawn vak lo ang. Chumi rilru chu ka pu a, chin chin a ka sawi ang khan Ih, an duh dun lo sawi thei. Mi sawi apiang ka inhawng tir chuan engmah ka ni dawn lo, chuvang chuan tum tum tlang ren rawn ka nei a, chumi ka tihhlawhtlinna a dal theitu chu chhiar loh turna chuan ka chhiar lo mai. Tin, keimah ka intiam sa chu hate comment ka dawng ve anih pawn tumah youtube ah hian ka chhang let lo ang ka ti a. Awmzia awm lo a kha tikhan ka inchhang let ta video hmangin. Khami tih lo kha chu tumah ka chhan let ka la hre ngai lo. Chu chu i a zar ka zo deuh in ka hria. Umm ka lawm nawn leh e. Awle Pu Sir Amengmawi a ram boss a ngaihnawm hle mai a practical bawk a kha i a bengvar thlak hlein ka hria a. Kan program a tawp lam kan hnaih tawh a, kan kan Additional DC Pu Zothanmawia Khiangte hi vote of thanks sawi turin kan ko ang a, an inhun a hman zawh khan ka rawn ding tawh lo ang kan ṭin ang a, chuanin a khaikhawm nan kan sawi duh chu tuna kan speaker in a rawn sawi kha hi eizawnna kawng hrang hrang campaign career awareness kan han sawi ta a, zirna lam te, sumdawnna lam te, youtuber tih te, content creation te. Vawiin a lo kal khawp thei ei in hmuhna tur hi hetiang ei zawnna kawng tam tak zingah hian kawng khat tal a awm tih kha hria ula hawn ula, khami explore tur khanin kan inchah duh cheu a ni. Pu Zothanmawia Khiangte vote of thanks sawi turin kan sawm ang a, a sawi zawhah kan ṭin dawn nia. Pu Sangte, thawnthu chhiar ve tawh zawk mai la, lawk zawk ang a kan ti. Le Pu Chairman, hei vawiinah hetiang hun tha tak kan han hmang a, a lawmawm hlein ka hria. Hmasa berah chuanin kan thawhpui mahni se kan sadar hi a chungah hian lawmthu kan sawi phawt teh ang. I Ani idea avanga hetianga ti thei hi kan ni a. Tin, career awareness tih velah hian kan lo tel ve zauh zauh tawh thin a. Hna sang pui pui te emaw hetiang ang kan tam zawkina kan tlin loh te lam hi kan inkawm hmuh vak thin a. Ani idea a nawlpuina kan tih theih tur ang chi vawiinah hian Pho chhuahin a awm niin ka hria. Hetiang idea tha tak nei a ngaihna hria sadar kan nei alawmawm hlein ka hria chu chu kan sawi hmasa a. Tin, ani idea ringawt a kha kan DC in lo pawmpui ta lo sela hetiang hun hi hman theih loh der mai a. Kan DC thawhpui te ngaichang taka lo ok zel thei kan nei a, a chungah ka lawm em em bawk a ni. Tin, i hei kan zirlai te vawiin a rawn kal te helai hian an hmu a, select students tih a ni a, a zawng zawng a leng lo a, vawiinah kan leng lo a, in van nei hlein ka hria chumi rualin in rawn kal avanga he program hi hlawhtling a ni a, nangni awm ta lo ula a ho ngawt ang, chuvangin inchungah kan lawm em em tih kha kan sawi duh a. Ei, tawite kan sawi ve anga lawmthu sawi rualin in vanneihna pakhat Pu Sangte khanin Doctor zir dan kha rawn sawi a, anni kha chu la tun hnai deuh hlek a, keini hunah chuan khatiang exam neuh neuh kha a awm lo a, pawl 12 kha la awm lo a PU kha nia. Matric leh PU a kan mark khan en a, a interview kha hmingin an nei a mark 20 pu mawni tikhan a mark sang sang khan an zir ta mai thin a. Chulai chuanin Nehu hnuaiah kan awm a, mark hmuh san a har em em mai a, Mizorama kal kha chu South India zu kal kha doctor chu an zir thei deuh zel a, tunah chuan khatiang kha ni tawh lo a, chu pawh chu in van neihna kan sawi lang ve duh a. I hei tumkhat LDC hna lakna turah hian ka thu ve a board ah pakhat rawn lut kha qualification kan zawt a, BSc Nursing a ti a. BSc Nursing i zir zauh anga tinge LDC hnai rawn dil a ti. Ka tui hleinem, ka chhungte an zir rawn tia ka zir a, damlo enkawl te ka peih theuh lo mai a ti ni. Khatiang kha in tui loh zawng tak zir kha chu a la pawi thei tih lai kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim bawk a. Tin hei, vawiina kan program a hlawhtlinna tak tak kan panelist te kan sawmna ngai pawimawhin in rawn kal thei a, khual khua atang ten in rawn ti hlawhtling thei a, helaiah kan zirlai te mamawh tak te, kan tana tangkai tur tak te in rawn sawi a, in experience te leh thil dang nakina an la hman tur tangkai tur tak tak te in rawn hrilh a, inchungah kan lawm tak meuh meuh tih kha DC Office hnahthial hmingin kan sawi a, zirlai te pakhat lek ka hrilh leh duh cheu chu i tunge lar ber ang vawiin a zirlai lo kal khawmah hian a zirlai lo ah chuan ti ta lo ila, lar deuh bikin awm em? Lar hrim hrim hi a pawi lo a, marawh chu lar si pawisa nei si lo ni hi hrehawm lutuk an ti a ni. Chu chu hriat reng tur aw. Nakinah eng emaw tia lar ve ringawt a, lar chu min pawisa nei tur an ngai thin a. Kan thianpa Aung hmuna Stephen Aung hmun hi tun hmain da thawh tak tak hma khanin a thawh tak tak ti mai la, eizawnna ang nghet a neih hma khan Skylinks Cable TV a awm a tah chuanin Uang huang a chhiar thin a, lar em em mai a. Mahse chuta sawi chu lar sia pawisa neih si loh chu hrehawm e ti thin a ni. Khatiang kha thleng lo turin kan chah ve leh duh cheu a. A tawp berah chuan vawiina program hlawhtlin nana tha leh zung thawhtute zawng zawng te, zirlai lo kal leh kan panelist te, helaia kan thawhpui te inzavai chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e.